Ṭantu i lo sawm ang u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Hebrai, Bung sawm, chang 37 atanga 34. Rei lo te a chinah lo kal tura chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lovang. Nimahsela, ka mifel chu rinna in a nung ang. A hnungtawlh erawh chuan ka rilruin amahah chuan lawmna reng a nei lovang. Nimahsela, keini zawng boral tura hnungtawlh pawla mi kan ni lova, nunna humhim tura rinna nei pawla mi kan ni zawk. Kan Bible chang chher tel pan kan za tan mami sawmsak rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, vawiin i chawlni thianghlim tak hmang leh thei tura damna min pek avang te pawhin kan lawm e. Vawiinah tleirawl inkhawm ten Joint Group Day kan hmanna turah chanvo neitu zawng zawng ten an chanvo an tihhlawhtlin ngei nan nangin pui ang che. Kan inkhawm chung zawngin min veng ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hming kan dil e. Tunah chuan thusawina hmun thusawi thusawina hun kan lo nei dawn ang a. Israel Muanzuala, Upa Vanlalawma Group Leader lo sawm ang u. Vawiini vawiini ah Group Day kan hmang dawn a, Group Day a hmang tura lo kal zawng zawng te in zava in chivei ka bu ka cheu. Vawiini ah kei ve tehlul thusawi turin min han sawm a, eng kan nih loh tehlul nen thu thukam thiam tak te chu ni la thu hran deuh a ni, thu thiam kan ni mang bawk si lo a, U Joela te angin. Vawiin chu Pu Mafa tawngkam takin kan bei ti ti ik ve ang reng khawp mai kan chairman nen chuan. A hmasain Pathian chu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Philippi Bungli Chang ruk leh chang chang ruk engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se tih thleng hi ni rawh se. Tunah chuan i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, nangin vawiinah te hei Joint Group Day hmang leh thei turin min hruai thleng a, Lalpa, Mahni theihna zawnah chuan ka theih ang angin ka inbuatsaih a, mahse Lalpa i malsawmna tel lo chuan he ka thusawi tur hi engmah lo maiah a chang ang tih ka hlau a, nangin min dinpui la, ka inpuahchahna te, ka theih ang anga ka inpuahchahna te nangin min hriatsak ang che. Kan inkhawm te a bul min tansak tawngin a tawp thlengin min kaihruai ang che. Heng zawng zawng hi Fapa tho leh Isua Krista angin ka rawn dil e. Vawiinah hian sawi tur hi ka rawn inbuatsaih tam khawp mai a, tlai chawi hma chuan kan bang hman tur a ngai ila, tlai chawi hma kan ban hman loh chuan U Joela ten buai lutuk palh ang. Tunlaiah chuan a fake a lem tih hi tam tawh lutuk a, mahni ah kan thianpa nen kan inhnial a. Chutah chuan video kan lak sak te leh ka phone a thla ka lak sak te ngei pawh AI thil ti theiin a lo edit a, pawi lutuk ka tute tu tute emaw hian chuan lo in hau deuh ni awm tak a ni. Mahse chu lampang kan sawi thui duah hmain ih kan missionary te vawiinah chawhma lamah chuan senior department ah chuan kan zir a. Khang ho khan AOB kha min rawn zirtir a ni. Chuta kal zel chu kan sawi dawn a ni, tawi tein. AOB min siam sak hnuah March thla kum sangkhat sangkhat zariat sawmli sangkhat zariat sawmkua pali atang khan kan zirna hian hma sawn chho ta em em a. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhatah chuan 89.94% zik leh chhiar thiam kan ni tawh a ni. Chutah chuan school din tan kum te pawh hi hei ka rawn ziak thla nual a, hei chu sawi kher ngai lo ah ka ruat a, kan hre deuh nual turin ka ring a, sawi kher lo mai ila. Chutih rualin ziak leh chhiar lamah chuan state Mizoram ang chuan kan hming tha a ni India ramah pawh, mahse chutih rual chuan HIV ah hian kan hming a chhe tel ta a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua chho vel khan HIV hi Mizoram ah hmuh chhuah a ni a, kum sangkhat sawm kum sangkhat zakua sawmkua atanga kum sangkhat zakua sawmkua paruk thleng chu drugs number four kan tih te inchiu avang te hian HIV kan kai a. Mahse. 1996 hnu atanga vawiin ni thleng hian tih la dik awm e. Hiv kan kai tamna ber chu sex mipat hmeichhiatna kha lampang kha chu ka rawn sawi thui du duah dawn lo va, sawi thiam pawh ka ni hran lo a, chungah chuan in ngaihtuahna ti thui atan chauh ka rawn sawi a ni. A dawt leh ah chuan Bible chang tho kan chhiar leng a. Thessalonika bung thum chang sawm thu lek khi. In hnenah ka awm ka in hnenah ka awm lai pawh khan he thu hi ka pek tawh che u kha. Tu pawh hna tu pawhin hna a thawk duh lo a nih chuan ei pawh ei suh se tih hi tunlaiah chuan ni e kan tleirawl chho tawh a tian i exam chawlh lai tea mi hnuaia hnathawk thin ho hi kan hmu si dang tih ka hlau em em a, a chhan chu Thawh chhuah neih loh ai chuan kut hnathawk pawh kut hnathawk mi pawh lo ni rawh se, mahni ei tur, in tur, thawmhnaw kan inlei kha a hlu bik. Chhungte tibuai lo a mahni inchawm theih tluk a awm lo tunlaiah chuan. Mahni pawh inchawm theih lo nih chuan kan mipa te phei kha chu nupui la nei tur kan nia, nupui te chuan rethei ve ngawt ang. Chutiang chuan mahni inchawm hram hram tur chuan hmeichhe tan ih Mahni inchawm zo lo pasal in neih veih chuan retheih chi ni mai bak awm vak lo. I mahni inchawm zawh loh chuan a dawt leh ah chuan thufing te hemi kan chhiar leh daih ang e. Bungli chang 23 Thil dang ber aiin thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh nunna lo chhuahna a ni si a. He Bible changah hian thil dang berah hian ka thinlung veng tha rawh ka nia. Mahnia kan thiannu te inah kan leng a, da min ti deuh nge nge a ni. He lehkhabu hi chhiar rawh min ti a, Bible ka chhiar chhuak a, lawmman atana min pek a nih hi ti a. Da min ti deuh nge Bible chhiar chhuak lawmman ber kher kha min han chhiar tir a tum a, kan lo dah ta deuh a nia nge. Chutah Inziakah chuan ih tun hnu hian ka inteh thin a khami ziakah khan mite kan sawisel te an chanchin duhawm lo lampang kan sawi dawn a nih chuan an dinhmunah hian darkar khat tal emaw han indah thei ila an chan kan ka hi chipin a awm leh thin a ni. Chhan chu mi chanchin tha lo lampang ringawt sawi hi nuam kan ti em em a. E, mi chanchin tha lo sawi hi nuam a nia nge, kei pawh hian ka sawi ve zeuh zeuh tho a, ih mi chanchin tha lo lai hi chu ih chu lehkhabu a inziak ah chuan ih china ka rawn chhiar tawh tho angin mi chanchin tha lo leh duhawm lo i sawi i sawi dawn apiangin an chanah darkar khat tal darkar khat tal chauh pawh indah la i ka chu khupin a awm fo vang ti nia. Mi kan rel hmain anmahni chan a indah chin ila kan ka chu a khup ve mai lo maw le aw tih ka ngaihtuah deuh a ni. Chuan a tawp berna atan chuan ih tunlaiah chuan tleirawl ah chuan ngaihzawng neih hei hi nasa a ni maw tu tu te emaw ni te pawh khan lo ni maithei a ni. Mahse ih inchhungte ngaihzawng neih an phal loh chuan Ih, a rukin ka hrilh ang cheu, inchhungte lo hrilh chung lo ila, Bible ah hian maw ih a ziakah hian ngaihzawng neih loh tur tih ziak ka hmu miah lo. Tak tak ih in duh leh chhiar ve chin ro, Bible ah hian a inziak ka hmu miah lo. A ruk chuan a phal a niang ka ring. Ah, ngaihzawng nei tan chauh a ni kha kha chu a tawp lampang kan lo hneih dawn anga. Vawiinni kan hman theihna tura Joint Group Day hman theihna tura zirtirtute min duhsakna leh min kaihhruaina lawmthu group pahnihte aiawhin rawn sawi ve lawk ka duh a. Zantin kar tun kar chhoah kha chuan zantin deuh thaw hi kan zir a ni. Kan zirnaah hian kan zirtirtute hi an rawn tel ve ziak kan haw hun an haw a, mahse ih a dawt leh a Joint Group Day rawn nei turte tan. Kal hma vak leh kal tlai vak khan awm ziam lo i a tawpah tawngtainaah hian hmanzanah tumawni a rawn kal tlai deuh hlek a tawngtai tir a, a dawt leh zanah tumawni rawn kal hma deuh hlek a tawngtai tir a, nizanah a lai vel a mawi tawk vel a lo thleng kha tawngtai tir leh a utuah el a, chuvang chuan committee member vel tawngtai tur kha la inring tawp reuh. Lawma pawh sawn bah deuhin a tawngtai ve tho ni aw. Tak tak a nia, dawt ka sawi miah lo. Vawiina kan group day i hmang tura lo kal zawng zawng te chungah hian lawmthu ka rawn sawi bawk a. Nangni hi lo kal lo ta ilang chuan vawiin group day hi a hlawhtling thei lo ni. Lo thu ve lo ta ulang chuan mahni chin tin ka ti tih chu ni dawn bawk siin lo kal loh kha chuan e thil ka hmuh takah chuan Mizote hi hnam lo chhuah dan tih lehkhabu ih ti mai ang a inziak a awm a, chunah chuan bengchheng deuh an awm a, ih chawlhni leh a thusawitu tur hi a hnam hming in lo zawt ang a, chumi ho hnam chu nia ih inhriat duh chuan in lo zawt chhin dawn nia, amah pawh sawn nui tawp tih vak ngaihna a awm lo. Kan kan thil zir laia eh min awmpui thintute, zirtirtute leh engkim min buaipuitu U Joela te, Pu Hruaite te nizanah khan Pu Hruaite phei chuan Upa Vanlellawma leh Upa Sipa chhunga chanchin sawi tur hi hetah hian laptop nen kan la edit a, thar hlakin A thar hlak i sanghnih sawmpariata Golden Jubilee kan lawm a lehkhabu mi kha i kan edit tha leh a Pu Hruaitea'n. Mahse thuziak mi nia Pu Hruaitea hi i ziah sual type sual khan neih ka ring miah lo mahse a lo type sual ve tho va, Adama hian a siam tha a ni zan khan. Pu Hruaitea pawh hian a tisual ve thei a, chumi vang chuan tisual thei lo fel famkim kan awm bik lo a, chumi vang chuan ka thusawi pawh kha a famkim lo mai thei a, Famkimah min lo pawm sak turin ka duh chau ni. Kha zawng kha ka sawi theih la chu ni e. Item te, item te kan lo nei tan tawh dawn anga, a dawt danin ka chhiar phawt anga kal dan hi faklam, drama leh chuan a tawp berah ben faklam chu rawn lam turin kan sawm e. Tunah chuan Upa Sipa chhunga chanchin tlangpui i lo ngaithlang u. Upa Sipa chhunga hi February ni 29, kum 1932 khan Sesawm khuaah a lo piang a. A nu leh a pa chu Rotluanga leh Liankungi an ni. An unau hi pasarih an ni a, mipa pali leh hmeichhia pathum an ni. Kum 1951 kum khan sipaia a chang a, kum 1962 ah sipai atanga lo chhuakin Aizawlah a awm ta a, Hindi Visharat a pass a, Synod Higher Secondary School ah zirtirtu ah a chang a ni. Assistant Headmaster in a pension bawk. Pi Si Pi Si Vantluangi nen April ni 12, kum 1967 khan Rev. Lalbiaktluanga kutah an innei a, Fa panga, mipa pathum leh hmeichhia pahnih an nei. Upa Si Pa chhunga hi Mission Vengthlang Kohhran Upa atan kum 1971 khan thlan a ni a, kum 1971 vekah Upa atan nem ngheh a ni. Mission Vengthlang Presbyterian Kohhran indan hnua Kohhran Upa thlan hmasak pahnih zinga pakhat tha a ni bawk. Mission Vengthlang Kohhran din tirh lai atangin Kohhranah a kul A kul a tai a, changtlat rawngbawlna taima leh inpe zo tak a ni. Upa Si Pa chhungah hian tual chhung kohhran, bial leh Presbytery lam thleng pawhin chanvo pawimawh tak tak a chelh hnem hle a, Presbytery Moderator a ni tawh bawk. Pathian tana thil pek kawnga mite kawhhmuhtu leh fuihtu a ni a, Pathian hnena sawma pakhat pek ngai pawimawh mi a ni. Pe turin mi dangte pawh a fuih thin bawk. Bible Society rawngbawlna tuipui hle. Kohhran inkhawm te, committee te leh kohhran program reng reng a ngai pawimawh em em a, a dam phawt chuan a thulh ngai lo a ni. Aizawl chhim Presbytery Moderator hna chela theih tawp chhuah a rawng a bual laiin June ni 23, kum 1998 khan ropuina la lukhum chuai thei lo chang turin min kalsan ta a ni. Khang zawng kha ka sawi theih chu ni se ka lawm e. Hei hi Pu Roa te chhungkua an ni a, an fa u te pahnih hi Kohhran leh khawtlang hmaikawra hmangin pawn lamah chuan mi fel tak an ni a, inchhungah erawh chenpui te tan an tawrhhlelh awm hle thung si. An fatlum ber Ramalah chu ruihhlo bawiah a tang tlat a, chutih rualin a chhungril nun erawh a tha si a, an nu leh pa te hian theihtawpin an chhungkaw dam nan an tawngtai thin a ni. Chaw te ei ve vat thin a, zan inkhawm kan duh tih hre ve reng thin a, he awm lutuk. A va mak bawrh bawrh thin e aw, kan hmang ve mai dawn alawm. A hrim hrimin khatiangin nu leh pa te an be ngai mi? Khawnge i nu leh i unau te pawh hi in awm a? Thiani! Thiani! Mami! Mama! Thiani! Ui, ka lo insuh lak lutuk a, thu inkhawm hman a hun tawh mi? Aw, khawnge midang ho hi han ko teh. Rinfel! Rinfel! Rawn chhuak ru chu inkhawm kan hmang dawn. Eng nge insiam laklawh lai laiin ninawm chung inkhawm hman hman te hi ngai mi ve sek chu hian a. Khawnge Nung nung zel chu Rama pawh hi awm zil a. loh fang mai. Hre lo, khawlaia a rui nawi leh mai mai tawh aniang. Rawn thaw pawh ngai tawh lo khatiang chhungkaw ti hming chhe tu nih kha. Anih chuan hman san mai ang u aw. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Aw, aw lo lut rawh. Mom, Dad. Aw, Rama, chhung inkhawm kan hmang dawn. Rama, hetah rawn thu rawh. Aw, thu, thu, thu rawh, thu rawh, thu rawh. Tah han, tah han. Thu la, thu la, na ti nge. I rim te chu a chhe reuh hle mai a. I rim kha ka ti thei lo nia, kan bulah pawh rawn thu suh. A mak e, unau in nih kha ka ti em em a, in tih thin. Engmah sawi tawh suh u, a ngai tawh lo. Chhuatah khan thu rawh, i rim chhel tuk, chhuatah, chhuat, chhuatah, chhuatah khan thu rawh. A ngai lo, a ngai lo. Chhuat, thut rawh, thut rawh. Aw aw a tawk a tawk Engmah sawi tawh suh u, pangai deuh a chhung inkhawm hman te hi ngai. Aw khawi hma ang u aw. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Korin thawn khat, bung 11, chang thum. Amaherawh chu mipa tawh phawt lu chu Krista a ni a, hmeichhe lu chu mipa a ni. Krista lu chu Pathian a ni tih. In hriat ka duh a, kan in hriat ka duh a ni tih thleng kha ni se Lalpan kan Bible chang chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Amen. Chaw in siam nghal ang u aw, min va siampui teh u. Kan inkhawm duh, kan siampui hman lo cheu. KGP, Kristian Thalai pawh. Nu, ka lo siam rem che tawh nge maw ni le a? The Tooth Fairy. He mite unau lah hi Kohhran leh khawtlang hi hmai kawrah hian an hmang a, pawn lama fel taka lang chuan engmah min tihpui pawh hin tum lo reng reng, ramara rui thle reng bawk si. Kang rawh! Nang pawh min hmun an phiah mawlh mawlh chuan kahna chang hriat thin tur. Aw, eng lo a ni. Dah thla rawh. Dah thlak hun pawh i hre lo. Ka ning. I awm mai mai pawh hi ka pawi sawi. Saw lam hang i hawi zawng sawn thaw rawh. A mak bawrh bawrh e. Pa, tui sik duh e. Rama hi chu aw fel tak a ni. Lo phei teh. In va han over dun tak e aw. Hna ka thaw mawlh mawlh hi keimah zawk hi min rawn pe ta che a thut mai mai hi mak mai a. Aw, min rawn pe duh ni mai lo. Ka lo phiah chhawk ang che ni. A ngai lo. Ka lo phiah chhawk ang che. Ka lo phiah chhawk ang che tikhan thleng lo va sil rawh a ni. Nu, in kal dawn i in la fel vel tuk. Tikha hmun kha lo phiah tur tur mai rawh aw, nam ni le. A va mak bawrh bawrh tak e aw, ramah lo tho rawh tho rawh tho rawh enga tan mah ngai suh aw, kha tlai pawh kha i la phiat lo phiat daih daih rawh. In unaupa hi ka ni ve lo aniang a, phiat peih tawh lo. Ka phiat peih tawh lo. Aw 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 pawi lo pawi lo. Thiani! Rauhlupui! Rauhlupui! Ka hming pum hian min koh lawlh lawlh zel suh. Aw, Enge? Thingpui nau seng theih tawh a. Kut leh ke kim i neih ve reng kha, nangmah in ti ve mai thin la. Khai ti bua. A hun lo em e a, i that che ropui si ka ning tlat. Hmel chhe kir kir si. A nih loh kha. Enge? Enge? Chhungkaw pa nih hi tlin lo lutuk, keimah hi chhungkaw pa ni awm ka ni. Aw, i duh leh ni daih la. A re re thu ah, Joshua te unau hi inkhawm ban hun a ni daih tawh khi, a tlai tawh lutuk, an rawn haw har em ai kawl teh. A, tlangval e, haw pawh la hun lo, kei pawh ka haw har theih em a. Ka nui a za lo aw, kawl rawh, ka rilru hah tawh nia. I phi i thei tuk a nih kha, in beng dai rawh. A nih chuan hei, tih tur ka la ngah ka va lut leh phawt teh ang. Umm, ka mu dawn kei chu, rawn mu har lo la. Joshua te unau inkhawm ban hnu chuan. Oi Laldusak, i van mawi em em ve. Chutia mi nang deuh lo mawi. Khawngin thut a. A hnung berah khan nang ni zawk. Keini chu hei i thut hma lampang hi chan kan duh a maw kan kal hma thei a, oi i sam te makeup te kha fu tawp kan tluk thei lo che a nih hi. Nang deuh lo. Joshua, let's move. A nih leh aw. Ni leh le. Oi a deh Lalduhsaki te thian dun chhiat ker ker ziak a, a kawr hak te kha chhing si, makeup leh sam te kha engmah nalh tih ka nei lo. I dal a pheikhawk thar te kha chhing lutuk, lawk lutuk, no a lawng. Ui, Feli te unau khan mak ngawt mai. Kawrhran leh khawtlangah an inhmang em em a, chuta karah inchhungkawrah chhungte hauhbur an ni leh bawk sia, an nun hi lem ngawt mai. Ngawt mai, Farisai chiah chiah. Ui, a tlai tawh bawk sia, an va nun haw har tawh tak. Eng hi emaw hrilh loh bik hi ka neih ve. Rama lah rui reng bawk si, Lalthansanga lah hi thatchhe ropui si, Rothansanga te chu ni ve a. Tawngtai bak duh that tur ka nei chuang lo, tawngtai leh phawt mai ang. Lalpa, kan chhungkua hi min la ti dam hram ang che. Enge khatia i lo din reng a? Ka thu dawn. Len i tum ami? Tum tawh lo. I u ten lo la haw lo, lo nghak rawh aw. Aw, ka lo. Chhuak tawh suh aw. Aw, Leng suh aw. Chhuak suh aw. Chhuak suh aw Tina. Chinah khan ka nu kha ka tan lo tawngtai chu ni awm bawk si. Va mak ve. Tikhanin rilru hahna te Pathian hian a lo thlen thin chu ni awm bawk si. Kei lah khawlaiah eng hre lovin thle let tual tual mai bawk si. Chhungte ti mualpho takin ka awm thin awm bawk si. Khawnge in enfiah ve ngai nih hi. Bible Bible. Nu, ka lo haw! Tikei le mu vek tawh maw liang te? Khawngin ang vek le. A tlai tawh, a tlai tawh, rawn deuh chin vak a hun Ehe, tawh. lawk sawk tunai dah kha enge Bible ami? I chhiar ami Bible? Ehe. Khaw maw Bible niam ka rawn chhin. Ehe, Bible chiang. Khawvel tawp lo dawn mi ka ti. Tawp dawn lo. I Bible te lo chhiar ve a. Chinah khan aw u, chinah khan aw aw u. Enge? Chinah khanin a nu, hetlaiah hianin ṭhingṭhi meuhin kan tan a lo ṭawngṭai a. Umm, lawk sawk sawk kan i tih khan ka i ti na mi? Nangma tan lo hi chuan a ṭawngṭai vak hi ka ring lo a ni. Kan nangmahni tan eh keimahni tan i kan unau kan inngeih loh thu te keimah pawh ni tho a, ruih thei thil ka atchilh leh lutuk te atchilh tawh lo tur ten Pathian hnenah lo thlen asin. Tin, nangmahni pawh keimahni keimahni pawh unau inngeih taka kan awm theih nan te lo dil. Nangmah tan bak a dil sak lo ang che, keini pahnih min zeh lut ṭal hi tum ṭhin suh. Chu chiah mai. Min nawi lo zel a nangni chu. E, tunge awi ang che? Ka mu dawn. Mu rawh, mu rawh, i rui nih kha. Ka rui lo. I rui. Va mu hmak rawh. Ente Joshua, dik daih ila ka ngaihtuah deuh thut a tunah khanin Rama sawi kha dik ka ngem le, ka nu khan tikhanin nitin kan tan min tawngtai sak se, tin Rama pawh kha zu intum tawh loin inhmuh chhuah tum ta se kidney pahnih nungchang ve hi engtin nge ni ang? Ai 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 a rui ni kha a rui ni kha a ninawm ka mu dawn hneawm. Mu ve nghal daih a keipawh. A tuk chawhnu lamah chuan KGP hruaitute chuan hun an fang a. Va tam ve. Nu! Aw lo lut rawh. Lo lut rawh. E. U Dala te thian dun chu enge nge ni ta? Hei bial kan rawn fang e kan ti a. E, thingpui te in duh e. A, duh lo chuang lo e. Duh lo maw? A, duh lo mai ang. Chu rawh, chu rawh. An tih zia. Enge ni ta? I u te an awm em? E, awm lo, nichin khanin khawiah nge an tih kha le, sikhen han an han thing dawnin ka hre thak thing lamah. Nih chu, i u te an awm chuang lo a, han sawi rawh an ti nge ka chu a, mahse i u te hi inchhung lamah hian an hrat tangkai hmel vak lo ve hmel ve, pawn lamah hianin an fel hmel fu bawk si a. Tangkai e, tangkai rah. An theih ang tawk te chuan tangkai ve e. Feli leh Joshua phei hi chu mithi in kal te hian sawhchiah nang tawk lekin an kal a, an eizuah an haw leh daih a. Chu bakah Feli phei chu zantin mipa hrang hrangin an in an phur kual a. Chu bakah hnathawh nei si lo ah chuan a incheina te hi sang ropui mai sia. Awi awm loh lutuk. Ka u chu tiang a ni ngai lo hrim hrim. I u Joshua pawh hi nitin tlai tin hianin hmeichhe chi hrang hrang a phur kual hi hmuh tur awm ve reng alawm. A awi awm loh lutuk. Ka u Joshua phei chu zanah hian maw inah hian a awm deuh reng zawk asin. Hrim hrimin nangni pawh eng in nih bik pawn lamah fel hmel deuhin in lang anga tihan chhungril tuman an rawn hriatpui lo cheu anga. Ka u te in in sawi chhe leh dawn a nih ai chuan maw hei kawngka hnai chhuak rawh chhuak rawh kal rawh haw mai dawn mi chhuak rawh kal rawh kan haw nge haw rawh u engmah hi ni der si lo a pawn lamah fel hmel deuh in an lang Rama kha enga ti buan buan nge a? Enga ti buan buan mah? Engin lo ti a dal te kha? An lo leng. An lo leng ringawt maw? Aw. Inchawng buan pawn a kan hria lo pawn a rawn leng ringawt chu ni thei lo ang. Tak tak a na. Group fangin kan rawn kal e an ti a, in chungchang nangmahni an rel a ni ber e. Min rel maw? Rel e, rel tak a ni, rel nuaih nuaih. Engtinge min rel a? Hre duh mi? Duh e. Zanah te hian khawlaiah hmuh tur hi an awm reng a, mi chi hrang hrang in phur chhuak a, huau huau thei ang berin an awm a. Inchhungkhurah hian engmah an nih tak tak hmel loh e te an ti. Ni maw? Ni. Ih maw? Ka u te chu in in a, mahse in thian kawm te hi fimkhur ve deuh ro tin in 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 lakah fel hmel tawkin an lang ang a, chhungrilah in hre lo ang. Ti leh bawk si. Joshua henti rama kha a nam miah lo a nia, in miah lo, harh fim in thil a sawi. Lalduhsaki kha chhuah lam pang pawh kha min melh rum ra mai. Tikhan Joshua a tikhan rama khanin kan thiante a ruka min reltute hmaah min chhan a nia, chuti karin keini unauin tikhan hmuhsitin kan en a. In enfiah deuh chu kan ngai lo maw? Nia, in enfiah ve deuh chu kan ngai ni. Ah, eng pawh chu ni se maw, i games ka khel dawn. Eng nge pawh thil lei tur ka nei tak tur a, ka va kal lawk ang e. Tha tam tak liam hnuah chuan. Ka hma lama cross et et et, ka hnung lam khawvel. Khawngaih ka chhungte pawh hi nawm leh vek tawh le. Thiani! Thiani! Rohlupui! Rohlupui! Enge ka buai alawm, min auh vak vak zel a. Eng a cheng a maw? Sawi vat rawh, ka buai ania tih tur ka la nei. Enga tinge biakinah Bible pahnihni ken a? Ka keng sual a. A rit ka ti reng a. Khawngaih kan fate pawh hi. Enge, enge kan tih dawn? Aw, chhungkaw te hian han ti ti ho ve ila a nuam ve lo. Han ko khawp teh. Rinfel, Ramdin, lo chhuak ro. Joshua, i pan a kauh cheu. Joshua rawn kal dawn em Muan? Ka no thu rawh Rama. Enge? Lawks, lo hre thiam suh. Thil theih ni, thil theih ni. Enge? Enge kan ti dawn min koh khawm a? Aw, chhungkaw te hian han ti ti ho ve ila ka ti mawle, zai chu hei ka inkhawm ve sia. Kan chhungkua kan lo fel sawt dan te vel han sawi ho ila ka ti deuh mawle. Enge in ngaih dan? Nia. Nia, apa hei keini pawh kan lo ngaihtuah a, Joshua nen bik hian. Rama inhmuhchhuahna leh anu min tawngtai saknain hetiang kan thleng thei hi ka lawm a ni. Nie, Joshua pawh perfume rim chian lam tawh. Joshua. Joshua pawh a zum khaw tawh ngai lo. Suku thing bik tu kei chu hre i maw? Hmanai khan tui hi nuam daih ka ti mai. Kha daih kha Nia, kan in kan in ngaih hnuah hian a nuam daih zawk. Chhungkua hi nun kan zirna hmasa ber a ni a, inchhung atanga kan inzir hmasak loh chuan kan ho der mai dawn a ni. Chhungkaw tana mi tangkai nih tum theuh ila, chhungkaw nuam siam tur hian mimal tin kan pawimawh a ni. Ruihhlo lakah kha ruihhlo lakah hian i invawng tlat bawk ang u. Thlemna kan tawh rualin Pathian chuan a dan chhuahna min pe nghal si a, Psalm number 51na chang rukina a rawn tarlan ang khan, Ngai teh, chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang, kan lawm e. Upa Vanlalawma chanchin sawi sawi turin a ral pek hlui lo sawm ang u. Upa Vanlalawma chanchin tlangpui i lo ngaithla ila. Upa Vanlalawma hi January ni 29, 1960ah Lianhnuna leh Seipuite fahming koh ni turin a lo piang a. Kum 1934 pali-ah Silchar-ah matric a zo a. A kum leh chiah kum 1935-ah khan Boys ME School atangin Boys ME School-ah zirtirtu a ni. A nupui Pi Vanrumi nen hian fa 11 an nei a ni. Kum 1945 khan sikul hawng turin Champhaiah a chho a, Champhaia a awm chhung hian Kohhran leh khawtlangah rawngbawlna lamah a hming a tha hle a, a hming chawia sak Vanlalawma Hall pawh a awm nghe nghe a ni. Kum 1945 khan. Upa Vanlalawma hi Mission Vengah leh Champhaiah te Kohhran Upa atan an thlang ve ve a. Mission Veng Kohhran atanga Mission Vengthlang Kohhran min indanpuitu Upa a ni. Ramthar rawngbawlna lama tui em em a ni a, Kohhranin Ramthar Board-a pa a a neih ber a ni. Thlarau bo zawngtu pawl dinnaah pawh a hnarkaitu zing ami a ni. Synod Ramthar Board-a Synod Ramthar Board-ah hian a zawnin kum sarih zet atanga a thiante nen Ramthar rawngbawlna lam chanchinbu thlakip chhuak Lalpa Grape huan, May, 1964 atangin an chhuah a, editor hmasa ber a ni. Salem Board, Salem Boarding, Salem Boarding School dinnaah pawh a bul tantu zingah telin Work Supervisor a ni thin. Pathian rawngbawlna ngai pawimawh mi a ni a, Kohhran leh khawtlangah rethei leh chanhai ten nel taka an belh ngam nuna Pathian ṭihna nei mi a ni a, a thil tum tawh chu a puitlin hma loh chuan thathlah lova beih mi a ni. Upa Vanlalawma hi October ni 29, 1994 khan inrin in 1994 inrinni khan Biakina a inkhawm bang chu in pawh thleng hman lovin lungawi taka rawng rawng a bawl a lo bawl ṭhin Lalpa chuan ama in Ropuina rama chatuana hahdam tawh turin a lo hruai ta a ni. Khang zawng kha Upa Vanlalawma chanchin kan sawi theih te chu ni se ka lawm e. Hmasain Group Day, Joint Group Day, ka rawn tel ve thei hi ka lawm khawp mai a, hei tun tum hi ka vawi khat lo telna a ni a, tleirawl inkhawm advisor ah hian A kum ang zawng chuan kum thum ka awmna a ni tawh a helaiah hian. Tiang ni hi ka la hmang lova, hei ka vawi khatna a ni a, kan hotuten min sawm a, tin tun tumah hian hei kan hun vawngtuten min han sawm ve hun min han pe hi ka lawm khawp mai, enge ka sawi ang aw ka tia, ka rilruah Nichina drama a rawn chan tha tak mai kha ka rilruah an awm zui deuh va. Thil pakhat ka rilru a lo lang chu mahni nihna a lungawi pawimawh zia, chu chu Pathian duh dan a nih zia te, tin mahni nih loh anga lan pawi zia te hi ka rilruah a lo lang a. Chutah chuan nikum nikum hmasa khan China ramah khian hmeichhe hmeltha em em, nula hmeltha em em mai, no bawk si, Han en reng reng pawh a eng set set mai a, a hmel te chuan tha em em khawp a, chu chu tlangval hmel tha tak mai pakhat hian hausa ve tawk pakhat khan a hmu tai tlat mai a. Ka sawi hmain nachin khan Bible ah hian ngaihzawng neih Phal lo a ni tih kha ka hmu miah lo an rawn tia, a dik chiah mai a, neih ngei ngei tur tih pawh hi pakhat mah awm chuang lo va, eng pawh ni se tunah hian keimahni nia opposite sex te in hmu eng emaw vel hun lai vel kha a ni chho ve a, i hmeltha tih deuh te zei tih deuh te pawh kha kan lo nei thei, star kan tih ang chi kha maw a. Chu chu thil sual a ni lo a ni phawt mai a. Pathianin a mihringte ah inhip tawnna a siam a, chutah chuan mi pangngai, mi pangngai rilru a ni zawk mah mah te pawh ti ila kan uar lutuk lo mai thei a, engpawh ni se, chu erawh chu sual nan, sual tih phah nan hman hauh loh tur a ni. Thianghlim taka inngaihzawn hi a KTP a ni, a tleirawl, Kristian tleirawl ti awm tak a ni. Thianghlim takin ni sela, a laiah Isua dah zel ula, tichuan chu chu in hlimna tur pawh a ni a, nangmahni tan pawh tha. Tichuan kan kal leng e, China lama e nula hmeltha deuh mai kha chu tlangval hausa ve tak pakhat chuan a nei ta a, a hming kha ka lo theihnghilh tawh a ni kum hmasa ei tak tak a nia, ka phuahchawp mai mai ni hauh lo nia. Chuan an innei ta a, a hmeltha mai nasa mai bawk sia, a pasal kha chuanin fa hmeltha tak mai nei turah khan inngai a ni. Amah pawh hmelchhe bik lova mipa pawh kha. Tichuan nau an han nei ta le damdawi inah khan a rawn chhuak a kha an fa kha a hmelchhe ta nasa mai sia, a mak em em a ni, a hang bawk si, hmelchhe ve bawk sia. Tichuan, mak deuh mai chu a nupui kha ringhlel ta nih chu. E, a ni lo reng reng, hetiang hi ni tur a ni lo. Kan nu hmeltha bawk, kei ka hmeltha bawk, ka pian la nalh bawk a ti a ni. Tichuan, a complain ta a ni. Thil ni thei ni dawn em ni tih kha. Tichuan, an han, a hmeichhe history kha, kha nula history khan han chhui ta a. Thil ni thei ni khan an hre tlat mai ni. An han chhui an han chhui kha, kha nu kha plastic surgery hmanga a tha theih tawp a lo insiam tha mai mai kha a lo nia. A pawi khawp mai. Court ah an inkhing ta a, an inthen mai bakah sum tam tak a chawi phah ta zawk a ni hmeichhia chuan. Chu chu bumin an pa kha a lo bum a ni deuh ber mai a dan thlirna atang chuan. Chu chu kan ngaihtuah a, hei tunlaiah hian hmelthat kan duh a turu. Mahse eng ang e sak hmel pawh hi pu ta ila Pathianin min pekah hian lungawi hi pawimawh ber. Pathianin tha a ti em em a siam kan ni. E mi entawn Mi entawn rual kan nia, ngaihsan te entawn rual kan nia, entawn pawh kan nei ang. Amaherawh chu an nungchangah entawn ila, an hmelah, an fuke ah, an pianziaah entawn kher a ngai lo. Pathianin an mahni tur ang khan min siam lo. Keini chu danglam turin mitin hi kan danglam, kan unique vek a ni. Chu chu Pathian ruahman dan pawh a ni. Chutah chuan lungawi ila, chu chu a pawimawh em em a ni tih laia kha umm. Tin, Pathian thu pawh a ni tih laia kha kan sawi zawk duh a nih chu le ka lawm e. Kiang ai